lai hi accident na bulania an soi le tlat me a ni zana kan va fi a zan rei tak kan va ma dar ni ber thing an soi hun dar kan khat deuh thona pela eng ma lo om lo wa ni zan chu amar chu hei a zan tin te a thok bi hli ne man tia zan in kan an chuak le a na mi an tur na sem na mi an nor na sem vakal le ram tu an tia hei helai zone kan thlen hin kan motor hi lut tu kha kan tlan thei lo ban tia ni za na nga te chuan lin lar lo te pawh ni a ni thei a lo che lo pawh ni thei a amar chu a che zan te awm ve te pawh ni anga vakal leh hram tu an tia kan ang kal leh hram a kan ang kal leh enge tiang kan han ngai chang reng a tiang hi nge ti thang viu ve ti lo hian ti than tak tak hi om thei lo wa nge thil ne lom zok zok hi ni lo sum sum a ha de zok mai à de zok mai à va mắc về thì đâu de zok mai le mà room đâu cho đi cho ở kia lo mà thì kan han ngai chang lok anga ama khop me kan han ngai chang lok anga ni za na kan kala ni zan chu are ma ka mi an tir le a hey anh thil nge ni le hey ki anh thil nge le ki pui tling le rol rual ani ha nang te kha nang kha anh thil nge ni hey in mu thiang tro a mu thiang tro hey hey các thiền pa các cặp phu cho ngồi bắc mẹ trong ngâm luôn hey kha hey helai ding kha abou le tlat helai khana lo ding ania abou le tlat hey mu turum to lo ading le tlat an soi chu tak ve a tak chu ni ve do ni ha eng han ti en vak kan du lo wa enge a en vak khan anin lar ngam lo te kan hla wa chu kan ti eng du lo wa amar chu kha kola nge ni phejok jok khami a khan kan hmu wa rei lo te chu lo in lara minit chan beng vel ni la thara bo le tlat me nge waiting set po ma helai bula hene an hmu thina chi hang soi nin lana chang ri deuh bang nin lana kan hmu ve kola ni mo kan ngai chang lok nge lo lan le takin kan ngai chang lok nge lo lan le takin han ri lo te kan hua lên lan le takin tam tak tan chuan ati bai om ve em ni kha om ve em ni kha ha tianga ram pa lai le so lai han si hala ababa si hala uwa chu ui dốc nghe ni ui mò thì hết lai à nghe tiếng ui mình duy về nghe đón này ui lâu bao về rất một lệ
hey khodai mà ni se ui hang kal ngam na tur ni thei nem kha eng ma kan mu to lo eng ma kan kha lo eng zok zo eng ma kan mu to lo um eng ma kan mu to lo um amak ve top hey hi mak ve le me hi eng kha kan ti eng du lo ba i enge kan ti en chon in lan nga in lar ngam lo kan hlau si a kan ti eng du lo ba ama ro chu e amak ve khop mai kha e eng mo chu kan mu chiang ve lom e kan mu chiang ve lom chu na khan min hnung chona minit chan ve tling em o ti fel chu nung chon jong hin lo dinga alo alo lin lar ve tlat mai kha eng ma chu kan mu to lo kol phe ve la po eng ma kan mu to lo um eng ma kan mu to lo ve um em phil nghe waiting set chung he lo ri rongot em phil nghe ni à waiting set chung he lo ri rongot hey mi chung he lo ri rongot mi chung he lo ri rongot motor lo kola motor tlan li ma tlan li te tlan pil le to lung vom chu ni lunga vom chu ni I vom ma mi thiam pa ka thian pa ni ai ka khoi min ka vom lo wa ti ui la chu bong o bo me mu chun nei ve ni mu chun nei ve ni ka helai lo lang khai mu vem tro mi sing kha ang deu kha mi sing chu ni lo anga helai lo kha ti bo le no tu mi sing chu ni thei lo nga ui po son mu chun nei ve deu ngam o e kha e lung ten helai chung hello vom le thot me alo vom le thot me kan nga ka le lo kang ui son mu ve deu ni nge so a khu bu zu zu me tu sa mo a khu bu zu me mi lo zu ni don so alo nai ngam tlet lo helai te hi helai no me mi o kan u suy so lo kan u suy thiếu kan min su tu son alo nai ngam lo helai thiang vak lo nghe ni o ôm mi o kal son lo hi ôm ni ang so alo nai ngam tlet lo so lại son him a ti ve deu ne him chin a ti ve deu a tom tlet mai helai hian na sin mi kha akal son lo ni ang akal son lo ni ang lin lo lang sok kha mo kal son lo ni ang kal son to la va tha ve o nang mai mu tum chele helai mu na to lo zu ra fil tur se kan lo kal bera kal son to la kal kong bu le ni a helai kha tu na reng reng chu no ba helai cham ban reng kha tu nam lo ba kal son to la kan du ani chu helai kha je nei lo helai mun hi chu san to la a tha berang na ti helai mun hi tlat kal san to ro kan tin san don che a ilun lan du to mang si la ba nge
กันอมมันกันอมเรื่องมันแต่ว่ากันตีนสันโดนะให้ลายมุนนางปนตีนสันต่อรอให้ลายมุนกัลสันต่อรอยังมาจังไข่นมโลให้ลายมุนอมเรื่องค่ะจังนังตามพอจังไข่สูงกันถึงหรือว่ากัลสันเวล่าถ้าเบอร์ไม่ให้ลายมุนอมเรื่องค่ะตูนเนี่ยไม่มุมเลยเว้ยอะไรกังกะขันตีนสันต่อโดนเสียจูกันใส่จูปมซ้ำละให้ลายมุนกัลสันเลยอ๋อกัลสันเวชัวสันเวต่อละให้ลายมุนตีนสันเวต่อละถ้าเขาปัง